Ole ka channel mi lo thlir sak thin tu te masain che bele vek ole tun tuma hianin phone call block dan kan soidon ani tlom nga in ka channel te min lo subscribe saka min lo thlir sak thin awangin in vai chunga lom thu kan soi tak mek mai ani e chuan tun hna chuan phone call block dan kan soidona I masain dialer a emaw contact a khan han lut tala chuanin contact a in lut ta a number kha awm ta ni I phone call block duh ei kha hei hmasa ber kan thlanga kha han thlang la han met la hian alo lang dawn ni chuanin a chung dinglam kilah hian dot pathum kan hmu ang dot pathumah kan han lut a chuan block tih kan hmu ang tah hian kan met leh mai ang chuanin a hnuaiah block this phone number block 1 phone number tih hi lo awm ta mi kan ok leh mai ang tikhan in ta a kan block dan chuan dot pathumah bawk kan han lut lia kami kan phone number kha kan block kha kan duh hunah kan unblock leh duh hunah unblock hi kan click leh anga chuan kan ok leh mai ang ole khati zawng kha voina kan thlir thei chu ni le ta mai se ka channel hi vai khatlina chang khwai takin min lo like share in min lo subscribe sak ve don unia in vain mutui vek mai u quarantine period te ne se ti turam lo sia mut bak chu mutui vek u